Tlem chu hei awm ngei a hei lung alh thei chu ni ngei a umm eng te in thawlh phei zel a ni lung bang hnuaiah a lung pial tlep ang te in thawlh phei ve zel a. Awle hmasa in thlir tu te ka lo lawm leh vek cheu a tu tumah chuanin thil lawmawm tak mai umm ka hriat tur a awm leh tlat mai a Mizoram chhunga thil thleng ngei a ni a Mizo pa khanin Mizoram chhungah lung alh thei kan tih ang chi kha a lai chhuak rup mai a ni hei hi a tak tak a ni a a lawmawm khawp mai a mi tam takin enge han leih zau deuh a hma han lak ah tak tak a van chak awm em te pawh an ti a a video te pawh kan en zui dawn a ni hei Mizoram chhungah hian hei zawl nei tam tak te pawh an lo sawi thin a leilung hausakna hi a la turu dawn chauh kan la hai lang dawn chauh a ni an lo ti a chu chu a rawn lang chhuak tan dawn te pawh a ang ruai ruai mai a ni engpawh ni se kan en chho ang a lung alh thei Mizoram chhungah an hai chhuak rup mai a ni umm kan en chho ang. A chu chu hei tukin zing karah ka nau nen kan zuk lai a hei sample kan la dawn a ni hei hetah hian lung bang hnuai te a inthawlh chho a hei ti hian hei hi lui kawr te a ni a hetlam hi a la chho la ih a rawn thu a ih kum ni kum ruah tui nasa lutuk ah khan tlawng te an rawn lawr ṭin tiat vel rawn lawr a kha ih. Nikum lamah ka lo chhut balh tawh avangin kum hmasa lamah i lane a lo hnawh tawh bawk avangin ka hmu mai lo va, hetlai an awm tih kha kan hre deuh va, hemi mual hnuaiah te hian inthawlh vek turah kan ngai a, eng nge erawh a chanchin chiang tak erawh kan hre lo, chu chu zir turin hei kan thawn dawn a, kan lungalh thei eng tak nge ni tihian hmun leh hmun nghah kan ram chhungah hian inhlat tak takah te lawrh chhuak a, i a awm teuh kan beisei a ni kan hai ang tunah. Hei hi hemi lung no hnuaiah hi aw lung hnuaiah an awm a heng te pawh hi eng lung nge ni chinei lung kan tih nge ni tih te pawh hi a ni thei a hei umm heng te pawh hi ih thil hlu tak te pawh a ni ve thei tlat hei a chang tan tawh hei te pawh ih a tirah chuan hei hete hi a no vek a mar chu awm rei chuan hei a chhungril ah chuan a var te hi a lo chang a aw hei lungah theih chu hei kan hai lang mai a ih amaherawhchu eng angin nge chhah a hriat loh hei a chhah phei tulh tulh a heng te pawh a ni vek a ih covid tan tir sang hnih leh vaimite an tam lutuk a meizial a zuk loh theih loh hei te hi a lawr vek a heta hi lung karah a inthiat a hei hetah pawh rawn hei chu a ni lo tan te hian inthiat chho zel ni awm tak a ni kan en zel ang a leina kan lo ngaihtuah lo a chhehni chauh kan lo keng a ih a har deuh hlek a chem nen. Helamah pawh awm phei zel a hei an tawlh aw hei chu pan deuh tlem chu hei awm ngei a hei lung alh theih chu ni ngei a heta inthawlh phei zel a ni lung bang hnuaiah lung pial tlep ang te a inthawlh phei ve zel a. Chem chu bal em lo chu maw emaw chu a la no ang em aw mahse zang tawh lutuk a hei dah khawm zel ang tihian lung bang hnuai a inthawlh zel a e tihian hei a awm zel a ni kan lai zel ang kan laih theih chen chen chempui tur hi a tha lai deuh. Te loh a a pawn lang hi chu lo no deuh bawk che duh tawk tawh mai rawh. Hei hi a video hmasa zawk a ni a, hemi hnungah hianin an hnuhnung zawk an en leh ang. Tam hmel khawp mai a lan danah chuan. Sanghnih 25 a ni a, mahnia kan u kan thianpa ni bawkin Pu Ghost-a lungalh thei lai chhuak a hmu hlauh mai a, video hmasa khan a rawn dah tawh a, tichuan hei tun hunah hian han cover leh kan tum a ni a, tunah hian hei kan khatna kan ti mai a, lei a awm a tah hian lui a kan a, khu khu tawng te. Kan ti a hu a hnawk ve deuh a lei hi an dawh thar chauh a tichuan khu khua hi khua atang hian hnai khawp mai kilometer chanve pawh hi tling lo mai thei a ni khu naupang te pawh an inbual a ni thlangah khuan tichuan he lamah hian a chhak lamah hian khilai chhak lawkah khianin eh mahnia an lung alh thei leh kha an hmuh a kan kal anga kan finfiah ang a tichuan lui hi kan zawh chho anga khilai a chhak deuhah khian a awm an ti a eh vawiin chu ah pu Ghost-a a rawn kal a rawn kal lo a ah hman remchang lo a teleuin ka han risk chho chhin dawn a ni ka han zawng chhin dawn a ni. Tichuan helai tlang a piah chiah chhak tlangah pawh hian ih a lawr a awm a eh ka la hmu lem lo a a lawr an ti a eh tichuan sawtah eh tuna kan camera cover na lampangah sawn eh heta tanga kilometer riat velah a lawr an hmu bawk a ni. Hmun hrang hrangah hian kan khuaah hian thinghlunah hian lungalh thei hi a lawr a a lawr a awm ve nual mai a tichuan kan finfiah ang enge a dinhmun enge nih reng te kan en chhin ang aw kan kal chhin ang. Lui kan thleng thla hei kan zawh chho chin anga enge ni lo an dawn ni. Ka han chho zel ang e he lamah khian hemi lui hming hi tlawngte tih tawh kha. Aw tuna an lungalh theih leh chhuah hi mi thenkhat phei chuanin hetah a hre zawk te sawi dan phei chuan a quality tha ber best quality an tih kha a ni e te pawh an ti a anthracite an tih ang chi te a ni e tih te pawh an awm a ni. Chu chu kan en chiang chho ang a, a fuh chho dawn khawp mai a hei hi. Lehlamah chuanin rel te lo lut tawh a, umm export zur zur tawh mai dawn a ni. Ahh JCB te nen khatiang a han tih tak tak te pawh kha chak awm viau mai a, engineer lampang te pawh an en dik tawh ni ngei tur a ni a, mining engineer kan tih te umm kan en chho ang a, umm anmahni pawh hi An phur sur sur khawp mai a phur awm bawk a ni kan en zel ang. Tawngte a ni a hei a lui hi dam deuh a chengkawl chu an awm a ni hu kan chho zel a kan pawh chho ve tep tawh e tichuan video ha lai eh lungalh thei kan ha lai te pawh a lang thei ang chu sangha pawn tam khawp mai hei humhalhna lai a ni a. Kan zawh chhoh na lai hi saw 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 sangha an tlan zawr zawr mai saw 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 camera hian lang chiang lo mai thei a eng pawh ni se kan chho zel ang mau kar tui lian in a dah hnawk vel a tam khawp mai luh chhoh pawh hi har khawp mai then lai dum leh a. Ang pawh ni se kan chho zel ang. Khan lut chho zel a hei. Tei lui kha ni a khan lawn a. An kal zel ang. Ke lawngin ke lawngin an kal pawp pawp mai a hei. Hling vel leh hriam vel awm lo ang chu maw. A hmun chu khan pawh chiah a hei. Mahnia an lo leihna. Kha a lang thei a saw kan va chhui hmu kan hmu hlauh mai a saw tlai saw ni a a awm reng em kan en chhin anga tichuan kan laih pawh lo har ni hi a chung lak loh hi chuan a leihna hmanrua te pawh neih that ve chu ngai dawn ni hi saw saw dum saw awm. Kan en chiang thin anga hei hei a dum a awm a hei heta hi heta pawh saw saw a mum zul mai a. A awm ngei a ni saw hei heng te pawh hei lungmalh thei maw tichuan kan hai chhin anga tlai hi heta phei chu a dum vek tawh saw eh sawi tawh ang deuh khan hmun dang dangah hian video hi lawr a lawr hi eh englo hi lungmalh thei hi a lawr hi a awm a eh tichuan an sawi sual nawk nawk mai dawn lo video lawr te kan ti tawh tichuan ah a hmun hi kil khawp mai engtin nge tiang lai te hian hmuh ni an bawn khawp mai tichuan kan hai deuh thin anga ah nakinah video te chu eh a lung te chu kan hal thin anga lung alh thei hi chu ti mai a alh thei a ni lo a eh dah ro a sawngbawl a eh thing dang te nena eh tih a alh tur ang chi kha a ni a ling a ni alh vut vut ang chi kha a ni lo a vawi leh khatah pawh tichuan kan en chhin ang thing a hai a hei lung a hai a tichuan hemi hnuaiah hian a ni inphum ni eh a rawn lawr na hi maw an hmu te khawp mai an hmu thei khawp mai te hetiang lai daih daih ah an hmuh ni tichuan sawlai saw khan an en chhin anga kan hawn anga tlem a zawng tichuan kan hal anga al alh leh alh loh te pawh kan la en zel dawn nia aw. Lai mek a saw saw a saw dum rul mai a. Sawi tawh ang deuh khan Pal leh lampangah te pawh hian a lawr a ni khi tah khian a tlangah khian maw han lawn tawh lo mai ang khilai khi chu an hmu a dawt a ni lo tur a ngai ang aw khuta khu khu a zawng zawng hi chu la lo ila a tlangpui hi kan lang a eh Tuna tiang deuh khanin a tlang chhip lampangah an lawr a ni an ti bawk a. A tam hmel khawp mai a, a mual mual hianin lungawl thei vek a ni rinawm khawp mai. Umm e, pui miah miah dawn engtin nge an hmuh chhuah aw, kil khawr ropui si a tih lai mawlh tih lai mawlh mai hian in van nei khawp mai. Umm kan en chho zel ang Mizoramah hianin hei oil te pawh a ni a, an han ti ngial a, amaherawhchu chu beisei ang hi a lo awm lo hi a tam zawk hi a ni tlangpui a. Amaherawhchu mi thenkhat ten an lo sawi ang deuhin Pathianin a la thuk ru a ni. An lo ti te pawh hi a ni mai thei a ni. Tin, an rawn phawrh chho dawn tan te pawh ang viau mai a, tun tuma an pawh an lungal thei hmuh chhuah te pawh hi phurawm sur sur khawp ang. Umm, kan en chho anga mithiam zawk te hianin an la buaipui turah pawh ngai ang. Lang lai khu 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 hai chhuak sela kan hawn anga tichuan an hal chhin ang enge an dawn ni. E a dangdai hle mai hei. Hei a lang chiang em aw sei a sei zawngin a awm a ni umm hai leh mek a tichuan tlem hi a sample tur hi kan la ang a kan hal chhin anga hriat mai ang a eng eng ang chiah nge lo nih hei ka la a hei tihian hei ka hawn anga leilung hausakna hi a awm ve reng em Mizoramah hian leilung hausakna hi a awm reng em helai hmunah hian a awm reng em hriat a van chak awm em hei hei te hi ni maw hei. Helaiah pawh hian a lo chhawp hnawk mai a hei tawh a hei te hi lo dah a nih hi hei kan hei hei chu tlem in a rit deuh a a len pawh a lian deuh a kan hawn anga hei hi eh tichuan kan hawn anga eng nge a nih reng lung alh thei nge. Lung dum ve satliah nge kha hriat tawh mai dawn ni maw hei. Khuat khu lang deuh zul mai a khu. E a va khawk hma si ve. Aw. Heti hi chuan a alh tawp miah lo ang a huh em hei. Hei. Hei maw. A chiang em aw ti hian kan hmu chiang thei em. Awle hei hi kan hawn anga eng pawh ni se kan test ang. Kan hal alh hlup hlup chin ang aw. Van tha dawn em, lei rawh chan pawh siam ve theih dawn ni hi. Ale, lawm awm e. A lawm tur ber pawh kha chuang lo lawm em e ka ti ringawt a. Tikhan khu lui te kha ni kan zuk zawh thla leng a kan hawng a. Tichuan hmun rem deuh ah kan hal mai ang inah aw. Helaiah chuan a huh a, tui chhunga lei chhung atanga lak chhuah nghal a ni a, alh thei hi rinawm lo a ni. Eng pawh ni se hemi ram lung in thuah thip hnuaiah hian a awm vek tur a ngai ang, Pu Ghost sawi ang deuh khan maw. Ka han let leh vang vang a, hei kalna hi hnawk khawp mai kelawng nen kan ni chiah. Thakpui te min kang a ni ka ngalah hian tawh a cheng tha duh khawp mai kan chhuk ang tah khuan tichuan kan haw kawng tur a ni phur awm teh chiam lo ve lungalh thei hai chhuak tu pa helai hi a in ril a ni a a awm ang em amah hi aw saw hmm lut chin ang in a lo sa in ka hria. Video hian dah ve hrim hrim ang lungalh thei tirang tupa saw mistiri ni a thiam loh pawh hi nei lo engkim hi thiam vek a amah hi mining engineer mistiri engkim hi kawp vek mai ni amah hian maw eee I rawn dah sela enge thawh dan hmuh kan chak tlang bawk a en chhin ang. Aw nichina tiang deuh khanin enge han al puat hei khawn var tui kan tih te petrol diesel kan tih te anga han al awlsam ang kha ni ve lo a a huh phei chuanin al har viau a ni amaherawh chu hei an rawh chhin dawn a ni a lung dum nge lo a ni a lung alh thei dik tak tih laia te umm kan han en chiang chho ang a chuan hei amah hi han en chiang vang vang ula eng ang quality nge a nih a tha a tha chi nge a ni a a satliah kan tih laia kha in hmuh dan kha lo sawi bawk ula engpawh ni se a lawmawm khawp mai a Mizoram chhungah hetiang ang chi a lung alh thei a ni emaw thil hrang hrang a leilung hausakna. Kan tih ang chi te aw hmuh tur te hriat tur hi vang khawp mai a, chuvang chuanin a lawmawm hrim hrim a ni, hmasawnna rahbi thar tih loh theih a ni lovin ka hria. Mei hi alhna lo lutuk a alh nat ve te pawh ngai an tia. A vam a vam thin an tia. A mawm chu mawm deuh a nih khu khu ti khuan umm a rim pawh a awm a a rim pawh. Mei hi alh na lo lutuk a meipui meipui emaw eng emaw khawnvar tui emaw petrol nen emaw a han chhem alh hluah a chumi kar a han dah chu chak awm khawp mai. A alh hi nep deuh a thenkhat chuan lung alh thei hi thosi hlo ah te vaihmi te hlo ah te an chhi thin a a rim hi an na a an hua an tia hei an chhi thin a ni eh an lo dah ro ang chi tawh te pawh an chhi a pu gos te khan. Kan nghak zel thin ang tikhuan mai alh hi nep lutuk a a tih Mana mana khanin ka hal ve tawh al har khawp mai a hei lung alh theih hi marawh chu al ve al vek vek tawh chuanin lang chiang deuh a hei daih rei tak a ni hal mek a khu a alh tha lo lutuk a mei hi na lo lutuk a hei. Kan mining engineer te hian lo zir chhuak sela van tha dawn em lo zir chiang sela min lo zir chian sak sela. Kan hmu chiang thei em aw ti hian hei. A rim chu rim chhe khawp mai hei umm lungal thei rim a ni aw saw a alh tawh a ni saw ti mi saw helai mi phei hi chu saw saw a ling vur tawh mai a lang em aw fiah lo deuh thin a a rim chhe hle mai hei naupang hrisel lo tan pum tha lo tan chuan tih tlak dawn lo nih hi tawrh a har hei hi hei an ei chiang em aw tih hian lang chiang deuh chuan ka hria. Ko a ling deuh kan hmu tawh em le hei a ling te hi a khik chu khi tuap mai hei hei a rim pawh a chhia a ni a rim a chhe thin reng em a la hnawng lutuk a chuti mai a alh thei ni lo nih hi pho ro ve te dah ro ve te a ngai a nih hi. Thu kan hmu thiam mai ang chu maw a dum chu dum rul mai a tunah rih hi chuan a alh chu alh mawlh mawlh mai a a rim pawh chhia a ni hei a rim te hi T V atang hian chhuak thei sela phone atang hian chhuak thei sela tha tur ania. Kan mining lam engineer te hian ah lo finfiah ngei thei se a van duhawm dawn em a tangkaina chu kan hre theuh a engpawh ni se nakinah a kim chang lo nih chuan ka rawn la dah leh dawn nia aw chhunzawmna. Aw, a chiang khat viau mai a, a hre zawk ten thuneitu zawk thuneitu sang zawk ten han zir chiang sila eng ang chiang nge a nih tih hriat a chak awm khawp mai. Umm Mizoram tan rahbi thar a nihna chen pawh awm a ni phur awm khawp mai a, eng nge in hmuh dan lungdum nge a nia lungalh thei tha chi a ni e in lo ti em in hmuh dan kha lo sawi ve ula quality hrang hrang an then kan tih kha hetah ih google ah te pawh en tur a tam. Chuvan chuanin a then a thenkhat chuanin a quality tha ber best quality a ni an ti a khangte pawh kha a ni a ni tak tak phei chuanin a phurawm viau tura pawh ngai ta ila hetah mual chhip a tlang chhipah pawh a rawn lawr a ni an ti a a mawngah a awm bawk a khami mual pumpuiah kha chuanin a awm mai lo maw tih kha rinna a lo kal nghal a chuvang chuan phurawm Hetiang lampang hi hriat tur han awm thluah se la, chumi hmunah chuan oil an lai chhuak e han tih te, ah hriat tur tam tak hi han awm tawh se la tih hi kan nghak hlel a ni. Umm enge in hmuh dan hrim hrim lo sawi ve leh hrim hrim bula hetah Pu Hriata Chhangte ah mining engineer kan neih te heng te pawh an hrilh hre tawh ni awm tak a ni a, enge an han exam anga tikhanin eng ang chiah nge a lo nih chiah tih laia kha kan hre chiang turah pawh ngai ila a lo awm khawp mai. A laitute, a hmu chhuaktute pawn fak awm khawp mai, a awmna kha kil khawr si a hetah luiah pawh lui chhak maw chhengchhe lutukah tawp hnawk lutukah khan a awm tlat mai a ni. Chuvang chuan a hmu chhuaktu pawh fak awm khawp mai a, thil tha tak a la rawn thlen zel pawh ring ila, hei tunah phei chuan rel a rawn lut tawh a tikhan a lo tam viau phei chuan an thawn chhuak chur chur mai dawn a ni, kan export chur chur mai dawn a ni tikhan hmun hrang hrangah te. A awm thluah pawh kan beisei a kan ring tak zet bawk a ni. Chuan tuna kan hmuh a kha enge in hmuh dan a quality tha an tih ang kha ni in ring em? Nge ni a lung dum satliah mai mai lo in lo ti tih lai kha in hmuh dan dik tak kha in lo sawi ve leh anga video thar a chanchin thar a awm a nih chuanin kan ti chhuak zel dawn kan duh tawk leh phawt ang.